Mi an inhmangaih a, an induh tawn phawt a nih chuan a mak mang e lo tihsak ngawt pawh hi a dik ber lo maithei. Mahse heng nupa tuak te hi chu an makin an dangdai tak zet a ni tih bak chu han sawi vak dan an awm miau si lo a ni. Tunah khawvela nupa dangdai ber ber te nia an lo sawi thin te chu i han thlir ho dawn ang u hmiang. A hmasa ber atan Ahmed Mohamed Dore leh a nupui Safia Abdullah te hi i lo bel chiang teh ang. Kan hre mai thei a, kan hre lo mai thei bawk a. Africa ramah khu chuan nu leh pa thenkhat te chuan an fanu te chu mi nupui ni turin an hralh nasa em em a, an fanu la naupang tak tak te chu an zuar a, a ngam to ber hnenah bungraw hralh takin an hralh tawp mai thin a ni. Chutiang chiah chuan Ahmed Mohamed pawh hian Safia Abdullah hi kum 2009 khan nupui atan a lei a ni. Hetih lai hian an pa zawk Ahmed Mohamed hi kum 12 laia upa a ni tawh a, chutih laiin a nupui Safia erawh tleirawl te kum 17 mi lek a ni thung. Tin Ahmed hi nupui panga lai nei tawh pathlawi a ni a, an zinga pathum phei chuan an boral san tawh nghe nghe a ni. Hei mai bakah hian fa 13 lai neiin a fapa upa ber phei chu kum 80 mi a ni a. Nuhrawn an nei yang dawn bik bik hle a ni. An sawi thin a, hmeichhe tan chuan aia kum upa te hi ngaihzawn tur, pasal a neih tur mi an kherin an hrethiam an ti teh chawk a. A dik a nih ngat chuan Ahmed hian a nupui Safia hi a hrethiam hle turah ngai tawp ang. Pahnihnaah chuan Kylie Jones leh Marjorie McCool te nupa hi han thlir ho leh teh ang. He mite pahnih innei pawh hi an kum a inthlau rem rem hle a. An nu zawk Kylie Jones leh an pa Marjorie te hi kum 60 zetin an inthlau a ni. A nihna takah chuan a pi rual nupuia a nei a nih ber mai chu. Thenkhat chuan a mipa hian nawmsak a duh vang leh a neih rosum a it vang a neiah an ngai a. Eng pawh chu lo ni se nupa common lo tak pakhat chu an ni ve hrim hrim tho mai. A pathumna pawh hi kum inthlau bawk an ni. Mahse he mite ah ve thung hi chuan a hmeichhia zawk hi kum 61 a upa niin a pasal hi kum 8 leka upa a ni thung a. He thil thlenna hmun hi South Africa ah niin an inneihna engkim mai pawh hi pangai takin an buatsaih ve vek a, mipui pawh an thahnem hle a ni. Zungbun an inbuntir zawh hnu hian an inkiss ve thlap zui. Nu upa lam tawh mahni aia naupang zawk te nei hi chu khawiah pawh an awm a, mahse he nutling duh iang em em dan hi chu tenawm lamah a kal thei zawk hial awm e. A dawt lehah chuan millionaire Ben Brown leh a bialnu Jenna Bentley te ve thung hi han khel ho leh ila. Kan hmuh ang hian a hmeichhia zawk Jenna hi la tha lai leh chhe lo zeh zawh tak a ni a, amah hi model a ni bawk a ni. Chutih laiin a bialpa Ben erawh a awlsam thei ang berin putar a ni thung a. He mite pahnih chanchin pawh hian mak tih leh khel zui a hlawh hle a. A bialnu hian a sum leh a hausakna vanga kawp a ni tih chu sawi dan leh ngaihdan tlanglawn ber a ni a. Ni lo se engtin nge a ni ang thalai nalh takin putar a neih duh ang tih chu zawhna a ni bawk a ni. A dawt lehah chuan Peter, Maria leh Paul te ve thung hi han thlir ho leh ila. A laia mi Maria hian pasal atan mi pahnih a rualin a nei a. Chungte chu a sir tawn tawn a mipa pahnih Peter leh Paul te hi an ni. A mipa te pawh hian hetia nupui an inchawm hi an pawi ti lo dun viau a nih hmel. Maria chuan a pasal Paul leh a bial pahlui Peter te chu a hmangaih ve ve thu leh an tel lova a awm theih loh ve ve thu a sawi a. Chuvangin an tana a hmangaihna chu rualkhai takin ti hian a sem rual ta a nih hmel. Hmanlai deuh tun hnu thleng pawh hian mipa nupui pakhat aia tam nei hi chu an awm fo va. Mahse hmeichhia, pasal pakhat aia tam ualau taka nei erawh chu an awm meuh lo. An lo awm a nih pawhin he mite pathum hi a lar ber te chu an ni ngei ang. A pasal te hi an thik thu a chhe lo viau nge? Engtin nge an insiam rem thin ang tih hriat thui sak an chak awm hle a ni. Khawvelah hian mahni inhmangaih lo mihring kan awm awm lo ve. Kan nawmna tur leh kan hahdamna tur ngaihtuah reng rengin kan inpel suau suau a ni ber a. Mahse he China pa in amah leh amah a inhmangaih dan leh em em hi chu a u chuak leh viau thung. China a mi a hming Liu Yi chuan amah leh amah a innei tawp. A hmel pu tho, hmeichhia ang tura lehkha khawng hmanga siam danglam chawp chu nupui atan a nei hmiah. An inneihnaah hian mi za bawr vel zet sawmin engkim chu an hnam dan ang thlap thlapin a kalpui ve vek bawk a ni. Doctor-in kumkawmi hmeichhe naupang Jayla chu leukemia natna a vei thu leh hun a neih tlem tawh thu a hrilh hnu chuan chu hmeichhe naupang Layla chuan hrehawm a ti hle a. Hrehawm a tih chhan ber pawh mokawr mawi tak haka maicham hmaa kalpui delh delh chu a chak ve thin em vang a ni. He an fanu boral mai turin a thil chak ber chu a chhungte hian tih hlawhtlin chakin Laila leh Josh Griggs damdawi ina a awmna a a thian chhar thar amah ang tho a leukemia natna vei ve tho nen chuan an inneih tir ta a ni. An chanchin hian mite thinlung a hneh em em a. Lawmpuitu leh hnuk ulh phah tawk pawh an kat nuk. Hemi hnu hian Laila chu leukemia natna avangin mual a liam ta nge nge a. Mahse a duhthusam ber a puitlin tak avang hian a boral dawn thleng pawh hian hlim hmel a pu niin an sawi thung a ni. Nupa mak ber chu an ni lovang a mahse dangdai leh thinlung hneh ber te zinga mi chu an ni ngei ang. A hun laia khawvel hmeichhe puitling te zinga te ber Sylvia chuan a tet pui tho. Paul chu pasal atan a nei a. An tet dun em avang hian an inneih thu pawh hi news bengverh tak a lo ni tawh hial nghe nghe a ni. Chu mai ni lovin he mite nupa hi Guinness Book of World Record ah khawvela nupa te ber leh cute ber an lo ni tawh bawk a ni. Anni pahnih hi social media atanga intawng an ni a. Chuta tanga in hnim hnai chho tan a, innei ta chu an ni. Mite ngaihdan tur leh hmuh dan turah hian an buai lem lo va, an pahnih hian an hlim tawk ve viau a ni. Nupa te ber te kan thlir zo chiah bawk a, nupa insan hlei em em te lo thlir ho leh ang. An pa zawk Anton Kraft hi fitli a sang niin mi ngo a ni a, rit chawi chak tak a ni bawk. A taksa rihna let li a rit a chawi zo a ni. Amah ang tiatah chuan a chak ber an lo ti ve hial thin. Hetih lai hian an nu China Bell erawh fit ruk leh in chi thum a sang niin mi hang a ni ve thung a. Tin, mipa apiang hmeichhia insiam danglam leh a ni bawk a ni. An insan hlei em avang hian a hria leh a hmu apiangin mak an ti thin. Hmangaihna hian ramri kham a nei lova, vun rawng san zawng leh lan dana innghat a nih loh zia nem nghettu an ni kan ti thei ang. Sean Stephenson hi American therapist, self-help author leh motivational speaker a ni a. Natna mak danglam tak osteogenesis imperfecta an tih chu a pianpui hlauh a, a ruh te chu an rinawm loh em em mai bawk a ni. A puitlin hnu pawh hian fit thum chauh a sang niin wheelchair ah a thu deuh tawp mai a ni. Hetih lai hian a nupui Mindy Kiss erawh nu hmel fel pangai tak niin Arizona mi a ni a, an nupa hian fapa hmeltha tak an nei tawh bawk a ni. Tin, an nupa chungchanga mak deuh chu an nu zawk. Mindy chuan a pasal, Sean chu a mipa tawn tawh a, mipat hmeichhiatna kawnga harh vang leh fit ber a nih thu a sawi mauh mai. Victor leh Gabriela te nupa pawh hian tattoo chhut chu an uar dun ve viau a ni. An pa zawk Victor hian a taksa za a sawmkuaah tattoo a chhu khat vek a. A nu zawk Gabriela pawh hi a nep bik vak lo. A taksa hmun za a 65 laiah tattoo a chhu kai ve tho a ni. Khawvela nupa tattoo chhu nasa ber record hauhtu nih pawh hi an phu ve hrim hrim. An duh zawng leh nuam tih zawng a inang bawk a, a kawp pawh an inkawp rei tawh na rawh e. Kum 20 vel zet inngeih leh inmil takin an lo inkawp dun tawh a ni. Manda Rogers, British mi pawh hian pasal neih lama a tluan loh theih em avangin mihring chu pasala neih a tum tawh bo lo. A ui vulh lai, Sheba chu pasal atan a nei hmak. Engvanga mihring aia ui neih hi thlang zawk nge a nih tia an zawhna chu Manda hian chhangin, Sheba hi ka nunah rei tak a awm ve tawh a, heng hun chhung zawng zawng hian min tihlim em em a. Ka nguai ni leh ka chauh deuh ni pawn min tihlim thiam em em a. Dam chhung kawpui atan chuan a ni bak a tha hi ka hre tawh lo a ni, a ti. Awle tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai se. Lehpekah ai ngaihnawm zawk nen kan lo let leh thuai ang. Inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.